uite chan tumin tuya azuang tha azuan thak nuwa che sualin a tharavin a taksa a chuasan live video camera in anlo laman hlau Philippines Davao del Norte province a meiche pakhat Sanel chuan November ni somni pakhat khan papakhat tuyat la hlum chu a tharavin a chuasan lai a hmu thu a soitatlat mai November ni somni pakhat liam ta khan papakhat don tia ko chu lung an lak na hmun pui bul hnai tui puya ui chan tuma tui a hleu lain atlapal hlau maya thei to pain hai a tum po in apil thuk tul tul ti an soi ani don chan chin lo hria a ama tran pui tum tu te chu an lo pung khom ngal thuai tian soya don chan tuma an buai mup lai chuan an ma ni lo thlir tu te jinga mi meiche pakhat chuan tuya tanga don tharau alo chuak lai chu chiang takin a hmu ti a soya a phone video camera in fia takin alo la fu ti a soya ni he thil a hmu lai hian amur chuai ti a soi boka a hlau tak zet ti a soi boka ni don chu tui thuk lai a dar kar ni zet bil bo nu in chan chuak tu pol te chuan a ruang an la chuak thei ta hramani Sanel chuan don tuya tla chan tuma buai em mai te chu video camera in alo la ti a soya a han play le meu chuan a be sei lo le thil mak dang lam tak mai don tharawin a taksa a chu san lai chu a hmuzui ta ti an tar langani he thil hian a chung te po atilungai em ani ti an soi tel boka video mutu midang te chuan he thil hi edit chop ani lo mo tia an zo po in engma a khoi dang lam lo thu Sanel chuan soin original thap ani ati bok amak mobile phone charge chunga games an khel mek line track in a deng hlum mobile games khel lai le mobile phone kai noya nunna chan ta te riat turanom ta fo maya November ni somni pali khan Indonesia rama rol thar kum som paruk mi chu mobile games a khel line track in a deng hlum tian soi compass.com in a tarlan danin he rol thar van duena toka boral ta hi secondary zirlai ni in Indonesia Kabupaten Grobogan Jawa acheng ani ti antar langa police chief jury siahan soidanin he van duena hi November ni somni pali tlailam darli vela thleng ni in he rol thar kum som paruk mi le a thian te chu coffee shop a mobile games an khel tlang hlom ti asoya tlailam dar nga alurik chuan ruana sa takin asur chhun zong ngala an games khelero an thul chuang lovani tianga games an khel chung hian phone an charge ngala voile khata trekin he rol thar kum som paruk mi hi aron deng ta thut maya a thut na che ra tangin chuat laya box of ngalin atla ngal ti an soyani coffee dora lo om ve mi dang ba ka a thian te chuan tran pui tumin an zuk dom ngala ma se taksa chu akang chena sa ti soin ni kho hrelovin om ta ngalani mini drailo te nuwa ka po chon lovin aboral zuita tian soibok it still work in a tarlan danin mobile phone charge chunga phone kan khoin track lo thlok thut chuan akal kong thak dang lamin phone khoi tu taksa alo tla zui mai thin ni in an soi ve bok film khurangai hle mai a ui vulla in mi abo wangin ui nei tu chu mi pathumin chemte in an vitlum mi pa in thurwal pathum ten ui vul tu pa pakhat chu an vitlum ti hriat ani a tianga ui nei tu an tha chan po a ui vullai chu abau pe em wang ni in an soi ani a o chu an kham thlot ti soin ui nei tu pa chu an that zui ta ni he tual thanarap thak takhi Uttar Pradesh Sitapura November ni somni pahni khan athleng ti an soya he ui nei tu hi Sachin Kumar ni in Kasba Bazar Sidaulia chengani poi khoi tu te jinga mi pakhat chu an man to a midang pahni te ro an zong mek ni in an soibok heng mi sual te hi Rohit Umale Govind te an ni Kumar chuan a ui chu kholaya awa chu apui ti an soya konga an kalain a ui chuan heng mi pathum te hi abau hloma hei hi an thin rim ta em mai ni Kumar chu chemte hmangin an beizuya a u naw te Sonu le Sunil te po lo tlan ve ngalin
damdawi in lama an tlan pui tangala an nun na ero an chan man talovani thu nei tu ten thilom dan an chui mek ti an soya heng misual te hi an phu tok hremna pek an ni don ti police te chuan an soi bawk ani